Police patrolling car pakhat chuan nula chelo tak pahnih nal taka incheya an car lu tum mek te chu an ron nang chinga. Police pakhat jok a hming pol chuan ngai tu na hmul tak pu chuan tulmi lawa chuan an car chu tidingin nula te chu zai hoi tak chuan a bevela. Nula te chu na tir chu thatak chuan an lo chang ve mai. Police pa chu ngam pasatin vana khian ing thil nge mo thlingta le van tir ko pahnih leilama ron tlak thlak ta khile ati vela. Nula te pahnih chu nuin an ngai thu tak lem lo hle. Itong kamron man chu anal view na a van tir ko te hian chu ting soina hun kan nei law ani an lo ti san ve maya. Police chu alung oi tawak lo ani chu na har sa zongin kan chet mai angai don ani mo tilet vele in nula pakhat jok chuan angai lowang officer min lo hrathiam la kan kalange tiat lan chu mai tum lai chuan police pa chuan chu tur mo ani le heng kan van tir ko te hian license le document felfai tak an nei emong chu alo tile a nula vek chuan nei te reng mai ti alo chang la in document chu pol chuan adil ta ma se chu tinga license le document an deal ngot chu nula te ngai dan chu ani bik hau lo eng wangin nge kan pek ngotang chu thil dik lo kan ti em ni ti in an pe mai du ta bik lo pol bok chuan in la fu fe chuan tuna chuan engma ala hriat lo ve regular check up satli amai ani ti in tenom tak chuan anui vela me che pakhat jok ngai dan chu ani talo a thianu hena chuan tunge ini hrilmi mai te alo ti sapa ma se a thianu chuan lo beng dain tul atilawani ang thatak chuan document chu apeta zoka. Police pakhat jok chuan sar ithil ti hi enge omzia hetianga achan lewang omlowa check ngot hi dan kalani ti isheverang sia alo ti sapa ma se pol chuan heti du tur hian achan lewang kamamo lo kati tur mir shil turin tunge ini I boss kan hi lo ngoi mak ngche atita zek mai nula te lama chuan local lain motor atanga chok tur chuan aron ti a ma se nula te chuan engwangin nge kan chu matang ti in an lo hil vele pol vek chuan lo chuk ro ka ti chuan lo chuk ola ni mai achan lewang min zo ka ngai lo ati vin thak nu chuan nula te po chu an lo chuk veta kara tanga an lo chu nu chuan pol chuan an din na lai tur chu alo ko mu a an mani po chuan zui ve in motor bul an vatlen chuan pol chuan ke mani min tin na thei thil kenin nem ti chuan an zota ma se nula chuan nei lo engma tin lo chang mai nula pakhat jok chu en vele in nang ikengem ti in azot vele a chu nu chu na lo ngai sa to buk nen menan en la misole mo thil ti sul mel ka pu em ni alo te le cheka pola chu hanui le du sangin in king lo ngai ni ti chianan ka chek ve hrim hrim chau angai tlat tin nula te ngei tur ting chuan an lo nui ko le vela chuti pa chuan in herra u an ti vin deuh tura a thian pa chuan in thlarum tak chuan sar heti hi kan ti kheranga in ka thelo alo ti da a pol chuan hetila hian lo in rol velo turin ka ti chen lom ni atiram le mak chuti lai chuan mai che pakhat jok chuan min check dona ni chuan nei chia police officer in min check turani ang alo ti vele khau bok pol chu han chen deuh song in staff kanin dai lo ani chuwa chuan ke man kan ti mai nge alo ti vele a nei chi te po chuan ti nge na an hramai bik lo pola duang chuan in check tir tur chuan nunglam chu an hoita pol chuan a thian pa hena chuan pakhat hi nangin lo check la kein pakhat zoki ka chekang atia ma se thian pa chuan adu hau lo boina hin in hnu lu ka du lo chuwang chuan ka ti vela wang alo ti tlat pol chuan idu lo le ke man ka ti nga ni mai lom tin an pani chuan a check ta pakhat jok chu check zavin pakhat a check le lai chuan chunu chuan a thian nu chu melin tunge ani chu in soi to se adu le ni chuan alang ma se thian nu chuan alu chu lo thing nar narin engma sei chu ala tum lo nei chi pakhat jok chuan tikhan min check zauta a engma mu in nei lawa kan kal thei to ngem ti chuan thatak chuan an zot le a ma se pol chuan in kal le kal lo chungcha chuan thuthluk na siam tu tur chu keima kane chuwang chuan a hun kati hona chuan in kal mayang alo ti le tlat nula pakhat jok po chu athina rim veta ni chuan alang helai huna hin omrenga chantur kan nem ni ti chuan azot let veta na se pol chuan in motor so kala check le nem ti in alo chang le ta pol chu motor lam pan chuan akang hala
chuti lai chun police pakhat jok chuan nola pahnih bula chuan in thlung tak chuan khongai takin min thiam don ania hei chu regular check up pa ngai ni a ri lo te hnuwa inkal le mai don ania alo ti ve a chuti lai chun pol po chu kar chunga chuan alo boi hle engemaw tak chu ti atum ngai ni chuan alang police pakhat jok hena chuan nola pakhat jok Alejandro chuan tulmi lova hetinga in khotlai tir hi dan lavani ti icm ti chuan alo zota chu police pa chuan nie kasialo mase ani soka boss ani musia athu kan hil thei lovani ti chuan alo chang vele a Alejandro vek chuan a cheber lo thling ta se I boss chuan nangma amo pu vek don se sin engki ma athui zom tur ti na ni leinem alo te ve thunga chuti lai chun pol po chu alo la boi khop apoisa alai chu la chuakin kar chunga tanga achar ni chuan lan chu tir atum ni ngai chuan alang rinang tak tak chuan pol chu apoisa nen chuan lo phain nola te ma chuan aphar lang ta wa mai he poisa hi khoi tanga in nei nge ti chuan aron zot ta chat ani ta ka chuan pol hian man nge nge emo tu boi sim sak nge nge emo ani lo point an laka abei sei engematal mu chu atum tlat nei chuan alang tat nula panhi te chu makti tak chuan in ena Alejandra chuan khang poisa te kha kanta ani haulo ti chuan alo chang mai mase police pa chuan ta oi du tlat lo ani ta ka chuan amada ani kan chiat vek to kha chata nula pakhat chu lo tong chuak ve in a thian nu hena chuan engkim soi to mero Alejandra ti chuan avin du tuar chuta pol chuan intifu takin ole enge mirshil tur chu han sei ro le alo tia mase Alejandra chuan engma soi tur ka nei lo ti pa chuan a thian nu chu amel le shok pol chu lo tong chuak le in chutinga engma soi turin nei lo chuan police station a ka hroi nge chu angai don ni chu ti pa chuan a thian pa Hossein hena chuan nula pakhat jok chu hroi tur chuan atingala Hose po chuan no mati chi lo na chuan a boss berin ti tura ati mi wang chuan nom ti lo ingang ma se nula chu hroin police car lampan chuan a phei puita engpo soi se engki ma chuan ai ta lo ti lui don tho tho ti chu Alejandra chuan hre thiamin ngai tu na thar asiama tik hai zai arelta chuta polan hena chuan lo kalin officer ethil soi kha atike ka thian nu ti so ani mai thei chuwang chuan abula ka vakal nayanga heng poisa hi khoi tanga ane nge ti vazo chu ka tumange ti chuan a thlema pol po chu alo nui ver abei seang le adu ang chi thil chu a thleng ngei do ni chuan angai to mase he pa po hi mi ani bi khaklo lo thlir rengla I shmayang Alejandra chu a thian nu damarin lama chuan avakal ta a police pa hena chuan kan lo be falo ka nge ati chuan police pa Hose chuan lo inthir film sanin damarin chu abeta a atira chuan damarin chuan a thiam lo khop mai engthil nge ti tum ti chuan alo lung oi lo lekleka mase Alejandra chuan damarin min pui ka ngai ni tuna chuan kein puang thailo athil ti hi engma evidence chiang tak alom thailowa chowang chuan hepa corrupt je hi chiang taka kan lan chu ti rangaya chowang chuan kongdang kan ta pangai ni ti chuan damarin chu a hril fiata Polathil ti vel dan chu Hose chuan adu lo khop mai antana a that lo thu le an hna thlengin ator thei thu thleng chuan asila mase Paul athil ti theina chung tak chuan an naw lo in rol ve chu adu hau lo lelama chuan damarin le Alejandro te po chu an lo ti uluk khop mai Alejandra chuan arwa manna chu damarin a hril chuan damarin chuan a hlom viu lo mo alo tia mase Alejandra chuan kong om chunani atimi ausi Rom hanna an siam zota nola pani te chu police te lama chuan lo phain Alejandra chuan khangsum le pai kha khoi tang lo om nge chu kan fre hau lova amai ro chu police in nei a ramta na thok ini ti kan ria thei pato pa pui chu hi kan du ani ti chuan an ve thlem ma sa te te a chuta polan hena chuan khongain arangin kanin belok theingem ti chuan an soma polpo chuan lorem ti in an chin te pani chu an kal santa midang de chuan an tong ri chu an cha phato lawang ti a chuan Alejandra chuan polan hena chuan cheng za chi nge kan laka hian I bei seile ati ta mi amai pol chuan a poisa hum lai chu lekang wa awa in hemizat le thi ka du ati chuan Alejandra chuan khating za cha thaka nei hleinam azat ve pa ka nei lo alo tia pol chuan I nei ngei turani I nei lawani chuan I bek chunga hian dan phalo thil tam tak ka mananga
chu nari tak zel atan tir nge yang che ire thiamem anti chuan Alejandra chun tuna chun kol kanei lova amai ro chu ina chuan kanei ni kan ina min lo zila chuta chuan idu za chum chu ka pedon chenia ative ta khau mai Alejandra chun athangkama chuan hroilu chu atum nge ni chuan alanga hroilu thei takmo mase Paul hi mi ani leng ani bik lo kan ti kha Alejandra chu rin hlen na changa hetlap an ina zilu mai chu adu bik khau lo chuta Alejandra chuan ke ina milo zilu tu ani silo chuan ani le ifon kalo manga midang kalo belo kange ti chuan paisa chu kanin pethayang ti chuan a thlem le a mase Paul chuan chu po chu adu lo hethila hian midang antel ve tur ani lo atile tlat Alejandra chuan Paul chu ol samteya aril ru ne sak thei chu ani lo ti chu are thiam ta kongdang chu azun atulani chuta amel thatna le apian dal namang chuan Paul chu athlem ta ina chu local ve mela engma ngai that lo tur om lo idu du ka pedon chenia te chu antivela ari tak an hanin thlem nu chuan Paul po chuan arem tiveta mase an kalma chuan Alejandra chuan Paul nena chuan a thienu chu chu tur chuan antile te te a mase Paul chuan alo larem ti ozong lo kan rem siam na pi lam eng thil ma ti tum sung che i thienu po chu kan chu lawang Hosean alo umpui do na ni atile tatlat Paul le Alejandra te chu anin biak zo to chuan an chien te bola chuan an lo pheile ta a Paul chuan Hose nena chuan henula hi lo phurla ti dan tun karon hril ma chu khoya ma lo chu tir suang che ti chuan be fala chuti mek lai chuan Alejandra po chuan a thien nu chu biak fal na hun chu alo nei ve hlau arang thayang barin hunrem chang in siam tumla phone man thei vele General Jimenez chu lo biak tumla i biak po thei hlau chuan arang thayang barin ina local turin ilo hril don nia ti chuan alo hril ve boka Hose te anin phurliam nu chuan Paul po chu Alejandra lama chuan alo pheile a amai ro chu aril ru chu aron thlak ta dai mai Alejandro nena chuan nangmai in va hola helai hmuna hian kalo omanga poisa chu min ron pedon nia aron ti ta dai Alejandro chuan kan sei fel vek to mukatia enga tinge tun ai ba ka hun ram chang hi awm dong hlei nem local la thingpui te kan in du nanga thingpui lo deuh te po kan inang chu i du du ni mai ti te chuan thlem le in no tak tak te chuan an mel kol vela Paul chuan Alejandra chu enin an meng zim do sana ingwa in thlak dang lam thut ngei ni ti chuan azor ta thut mase Alejandra po mi a ani bik lo o hria chin che ka chak deuh thut atin ni ti chuan alo chang zui ve zata Paul chuan eng chung changa mo engwang chuan mo min hria chin chu i chaka alo ti chuan Alejandra chuan ngai tu anon mi lavin o sum do na chung changa mo le ti chuan alo chang le mai Alejandra vek chuan khasum le pai kha nang le kin kan hria kata ni mi alo ti hra chiang tu ber chu nang ma ini mase ithil ti vel dan kha afin thlak kati anti te te a kasum do na hian sarkar mi le sa tuimo fing tak thurol pui tur hi ka du ngoi ngoi thina ni ti chuan an chun zum le a mase Paul chuan alaring hlel ve tho Alejandra tu sei chuan a beng chu ver view ma se voile khata han oi duak mai chu angam bik chi alo ni chuan alang chuta Alejandra chuan fingthiam tak chuan ole sum do na lama ka sob na che ipum lo ni pon apoi lo ve i hoi sen tok lo ani enge an ti vele deuh saka engpo ni se ina chuan lo kan la puisa chu ka peng chenga ti chuan i hol enghal mei don nia ti chuan a sei chun zum le enghal Paul po chu ai ngei tu na samai i hoi sen tok lo ani enge Alejandra in anti kher chu alana rutlat Alejandra karlama akal chu potle vaten kalo kal nge yang mase in kalo lu huna thil enga mohorin hlel om pakhat tal au mani chuan i thianu nen khan zelbang in zut nge yang ti chuan avau ve ta shep thung lelama damarin le Hose te po chu police kara chuan in phurin an lo la tlan zela damarin chuan Hose hena chuan yom dana tangkhan i thopui pa che dan kha i pompui lawani ti chu ka muthiama enga tinge pompui si lo hian i thurul pitla ta ti chuan azot ta phong mai Hose chuan ka thopui ni setli lawa kapu ani sia athu ko oilo theilawani ti chuan achanga ani chuan om dan hi heti hi ani sia input en hena report mai ta la damarin na lo ti chuan Hose chuan thil the ni lo tun hena nge ka report chuan ang ti in a mel chu alim lo khop mai damarin chuan heti khop hi na korap ani sia alo ti le chuan Hose chuan ama chu hi ni leinem
kan department chung in rel bol dan hi adik to lova corruption hi nasa takin bu akhuar ani kan putu po am ang thau an nia chuwang chuan khoya po report tila omzia omchong lawang ati chuai rai damarin vek chuan ani la chu ting reng chung si chuan ingoi rengamo ti chuan azot ta engthil nge ka ti chuan anga ka soi chu kanga ka complain anga ti chuan ka na ka cha nanga anin do tin min pu anga kan ha ka tlin lo wanga ban ka ni thu an soyang chu chuan kan system chu asiam that pha in iringem ni ke main ka tuaranga chu song chu ni mai ti chuan ho se chuan lo changin ani chu midik tak mani se ama mai chuan an system chu ama chun ngam lo ti na ani hoisen takin sei chokla kong dik zo la rinom takin na thokla i hlau thonang chu athleng hok lawang engpo ni se apoi mo ma saber chu min kaltir phot mai te ti chuan damarin chuan ho se ne na chuan an nge na no se ho se chuan ati thei tlat lo apu thu pek alani miu si damarin chuan no se ngun takin in ngai tuaro he system dik lo hi siam that ani the tu rata na mala tu nge ni ituma he system chalo taka hian la chambanga anmani anganun verang chu ti chuan azot le ta khol mai no se po chu ai ngai tua arel lu chu aboi khop mai damarin se chu adik chu ati ani ma se police department chunga al om miu si in tuna po apu thu pe ka wanga chunala chu kara chuan ongpui ani huneng ma chen nei ngai tu hu chuan thutluk na chu asiam theita damarin hne na chuan ka chuang che ni e ka doi che wang le kan chung ko din monte ka ngai tuin he na hi ka mo sia kan system hi adik lawani ti reng chungin ka ngoi mai thin ma se rilu nuam lawa dam chu hun manga omreng ai chuan he na hi ban sana ta tho tu nei lawa ongpo ka thlang jok mai nge atita a ko se vek chuan man mo takin I thianu te omdalama khan kan kalangai ni harsat na ato main kan wachan chu nge ngai ati chunjoma ma se damarin chuan a thian nu chu aring tok ti riat tak chuan ai tu su a thamayang alo ti thuaya ko se ro chuan polalaka hian akal falpui to mai chiate tu ma an him ngai lo alo ti thung damarin chuan chuting lampang chu du tok ri photila thildang dai general jimenez hi ingang mi jiange ani vele ti chuan zotin akorap vm arin tlakem ti chuan hose chu azo chunjom hala to se chuan general jimenez chu mi thata kane corruption a chuan afilim karing alo ti chuan damara chuan ama chu mu nge ka ngai ti in hose mit me zo na lo lang chu chang halin tuna chuan engma ka hril thelo che khoi takin chimi lampan chuan ikal ngal them ti chuan angena do se po chuan ole ti chuan jimenez motor chuan anin khal chok ta hala elama chuan Alejandra le Paul te po chu Alejandra in chu an lo thleng ve chia in an lu chia ti chuan Paul chuan Alejandra chu han duat mai chu atum nga ringot ma se Alejandra chuan alo du lo chu atum ber po ni lo ti kan riat kha in tur te hi in potela ti chuan lam te chu an siam vela chu kalama chuan lutin in tur te chu an siama atum ber chu hun khoral chu ani in tur siama Alejandra aboilai chuan Paul po chu alo film khur khop mai thileng mo mu chu mai turang chi te a omem in buma thil te omam te chuan a mu thei chu an lo thle kol vela Alejandra in tur an pek te po chu an in mai ngam lo vela film khur zong a film khur veng mai chu Alejandra chuan rethiamin a in tur no chu athak saka Paul po chuan ngai thatak chuan a in vengam ta Paul po chuan in thiam lo om tak chuan min rethiam ro khai police te chu film khur taka kan che thi angai thina ngai lo lama ingai lawaniang chu alo ti a Alejandra chuan khatak khalom ka partner turatana kadu na chan chu alo ti vele zat hei ha thlok le thlok thien kum na le zela thok virtir map angai chang hi in tong ve thinem a ha thak thina hi tro anin turte anin pa chuan thil frang chu soin thlok game an khel ani ber Paul chuan Alejandra azui ho na chan ber le atira changa ati boina chan ber chu mu ngei chu atum ve tlata chuti line Alejandra chuan ti khotlai dan alo zung ve char thung tuna chuan ti khotlai dan awang tan ta he mai le Paul chuan Alejandra chu han pot nain duat chu an tum le a ma se Alejandra chuan khati chap chup te ka chuan I jacket te kha han hli ve phot la alo te le a Paul po chu aphur to vut khop mai I hello chuan a jacket chu a hlipa chuti lai mek chuan Alejandra chuan police motor an ina lo thleng ve chi chu azuk mu Polan jacket a hi zo chuan Alejandra chu han duat chu an tum le a ma se Alejandra chuan
isalai po kha ti in datur chuan alo ti le tlat kan chia thiam ol samnan jacket kalo ti moya hei chu in lo hre thiam tura kangaya tin duat ka man na chan po kha no pangten an lo ngai thla ve pal takin film khur thula karanti ani Paul chuan asilai da thlak chu han thai de view ma se Alejandra chu aring tok to a har satna ani chu aring lem lo ani ang asilai chu ada thlave maya chuta Alejandra chuan Paul jacket chipar chu hongin handcuff chu ala chuk ta a voin chu nuam takin in film na bul kan tanang chu mole antikwal vela Alejandra chu azai boka Paul chuan arin hlal ngai na po a thelo asoi ang chuan aum tok mai ni achil thli atla to tlat Alejandra chuan handcuff mang chuan Paul kut chu an hlinga thutlenga chuan anam thuta heting ema ale finglo hi ilo niang ti karing mi alo alati chun zomzui Paul chuan makatina samai enga engthil moi soya alo ti he ho a Alejandra chuan ole tuna chuan ka sei chu hune kapa hing ka hrilang chenga I rial zong takani karing General Jimenez ani ati chuan Paul chu ameng bil ta kol mai thildang shia tur pakhat ilanei ke hi Alejandra Jimenez kani a Internal Affairs Lieutenant Nilai kani bok anti chuan Paul chu azuang tho zok mai le chuti lai chuan kongkhar chu loin hong rakin chemi su ti thom chu a an hoi phei chuan a chian pa Jose General Jimenez le an chianu damarin chu kongkhara chuan an loading thapa chu o chu General Jimenez o ngei ani General chuan thinrim tak chuan Paul hena chuan engthil ngei ti hi IRM atiram maka mase Paul chu insoi thi matum na samai General ero chuan engkim a hrevek to tlat chan le wang mi lavin ko thlera mi imana do ta pu in paisa te ilo choi dir thin ina hian ka fanu te chunga itive chi bok engkim ka hriani lo ti in athin chu arim hle mase Paul chuan chuting chuan engthil ma ka tingai lo in pu chiat na ni Jose thil om dan tik tak sil ta che alo tia Jose chu an enta thop mai le mase Jose chuan engkim hi an hrevek to ni min lo zuila a thaberang alo ti dai mase Paul ero chu ala zam du haulo evidence engma in nei lo chuting chu min pu ngot thei lo alo ti ve pang Alejandra chu lo tong chuak vele in apoi hle mai Paul evidence chu kan nei ve kalom achan chu Internal Affairs atang hian ama tangin kan lo chhiro to cheni tuna chuan tlan chuan kong om to lo itang chu ani bere kan kara khan camera a veka tuna kan omna in ngeya po hian security camera a khat vekani tin chu mai pela ma chuanin hidden microphone mic thuru ka bok evidence chu kan nei thave ko pasin alo ti tamai mase Paul chuan in soi thiam alatum General hena chuan sar diglo takin min pu ani Internal Affairs lam hian min thatan du wangin ke hi min ta lo tirani alo ti le a General chuan Paul engkim hi ka hret chiang ani chuan lam si ma tu lova dot sei po atul heklo evidence engkim kan nei ithil ti man hi imu emang alo ti ve thung to selam chu hoin Paula mantur chuan thu apengala Jose po chu rang taka lo chuakin ama thamlo chin tu apu Paula ngei mai chu handcuff chu abun tirta Paula te an kaliam nu chuan Jimenez po chuan afanu chu a haw ve tho engwangin nge min shil ma sami lova he operation hi iloti tia azo chuan Alejandra chuan min ngai dam ro he thila hian mi engjat nge in nam hnoya tu te nge in nam hnoi ti hi ka thelo tin ni ti na lo changa Jimenez chuan afanu chu enin a hoi lol lola akal ta dai mai a zia ber chu Jimenez chi lo in nam hnoi ve ni ta se afanu Alejandra hian zo atum big mi alo ti na ani damarin po chuan a thian nu chu alo chu chal ve bok kan leng dun satli mai do na mo ka ti line operation lo ti reng ani mo ngatinge mai min shil mi alo ti chuan alo chu chal ve a Alejandra chuan in thiam lo tak chuan min ngai dum ro khai atira ka shalok lu tuk big lo hunrem chang takha ka hmuwa ka bo pel uita ni tin hun hlom taka ka tin tir che wangin min ngai dum don nia ti chuan ngai dam dilin a thianu damarin po chuan veikhat ma ti to sung che ti chuan in ngai dam ton ti hriat tak chuan anin ko ta vonga chuti lai tak chuan Jose chu roma chuan lo lutin Alejandra hena chuan Lieutenant ka thil ti sula wang khan shrem ka phuni ti ka ria chuwa chuan shrem na maturin kein peye aron ti a Alejandra chuan ka re thiame tuna tang chuan i thil ti na pianga film khur takin tila putan ti turin ti chema se thil dik lawa chuan nilngam ve turin ka du cheni mi thatak le thuoi tak pu te thuoi takini ti ka ria adik lawani ti hrarang chung poin rilro om tak chungin
pu te thu I zo mai ti ka ria he thil bi ka hi chuan ipu ithurul pe wangin thu boy ka siam lawang ma se adot le a chuan ilofim khur to donia ti chuan nui ver ver chuan anin ngai dam ta